hay va in chu Fidelis kan ron report le dona Fidelis hi amoi em maya a hringa a hna te hi a hna hetia han hu ringot po hianin mi atidai song ka ti maya chuwang chuanin pangpar ching tu te in chunga mani in chunga pangpar khoi thin tu te tan hianin tin nge a report dan te eng tin nge eng lei nge a man lei thong nge lei muk angai ti te le eng ang nge kan report dan dona tuipek dan te khatia ang kha voina ka hriat ang chun ka ton hriat ka ron ser le don chawni ti chuanin a hmasaberin helai a hianin hei kan soito kha mong hi ti hian a ong nge tur ania tia a ong hi pakhat mai a ka vit lova mun khan hunin hun thum hun li mun nga mun ruka ka vita ti chuan pot chan vel hi hei tharmo sangha bom hi kan da le don ni chu ti lo chuanin arit du lu tuka among lama hian kan soitak ang khan hi sangha da na ani wangin sangha rim alanama khami sangha a protein chambang kha alo thai zu hianin an lo ei ve do nani chuwang chuanin sangha bom hi pot lian deuh theka hi chuanin sangha bom ruak po som hi man hi kei ka uar rong takania tin an toy son lop du don po in arit lo atirit lo dewani chuwang chuan sangha bom hi abik takin ka du em maya sangha bom ruak hi ka pot soma ka thia soma tia thia som te ahar in ti mai thaina se chem te in ti hian ka rin sa a pot som hi ti hian anuam sei ama nge abain te in hian a thia som theiani ti chuan kan ti zelanga min lo en don nia voin ni a hianin ka channel lo en thin tu te in chunga ka video kan upload te min lo en saka min lo kan min sak tu zong te chunga nasa in lom thu ka soya min lo en sak ve langa tichin loka po khanin dekhlemami pisang pui khan min lo phona i channel ka lo en thina ka lo hlok puya atia min ron hrira lom thu te ron soya kan in video calla anuam em maya ka channel thiam lo tak chunga ka ron upload te khan min lo ru sak thin tu te thian te ho te le channel lo en tu te rong chunga khan lom thu ka soitin in thian te hena te en tur in lo du te hena min lo share sakanga in lo share chhuat tam khan in share in hedanga notification in hedanga ola khan in hedanga ta chuan ka video upload piang kha in YouTube in phone a lo lang zel dona ni sars khan pa ngai lovin chu wang chuan tham thei ang bir min lo share chhuat sakanga chuan in thian te kha in lo subscribe tir ve don nia tin ni china ka soi beklemani pisang pui po khan min ron phona geranium avi dante enkol dante tuipek dante min lo hril ro atia hemi Fidelis report dan kan ti chwa zoa geranium enkol dan amirang enkol dan chu ka soi lo ke maina ka ton hriat atirte atanga ka vi nun atanga ka vi atanga ni chu ti za da zunga kaya chu mi zo a chuanin zung kai hnuwa zung tam taka om hnuwa ka lei chu tiang kha tiang chuan ka mixa ka report a tuipek dan te ti in a par hunte geranium chungchang bi ka khan karon soi le don ani ti kha kan thia nu ni china zo na mi ron zo tu pisang pui po kha alo en le tho ka ringa ka hril to a chu midang dang po geranium ngai na tu te I ka channel lo en thin tu te kha karon thria tir du chawni haile hei tu na chuan sanghabom kan po som hi hei pot chan ve vela hian a to a ti chuanin hemi hi ei ana hi kala profile lo ka report vek to nuwa ti hianin karon profile yanga pon chenhom ka sai to kha pon chenhom thiang him tak tu stick ringotin karon profile le anga nal takin ron chuak le don ni ti chuan hei Fidelis ania
hei anong te then kha chuan in ti hian tiang hemi a hi fidil si hei kan ruk fai lo la nia maro chu de kina kan ti zo kan thu fai nga ti chuan hei lei nong du de ti lo hian tui chia reng kha chu an ngei bik lo ta chu wang chuan in hei te hi zung thar an ron chua hian zung thar an chua piang hian a hna hi a lo engtinge ka tiang a hna te a zik te a lo chor ve thina a lo chor ve tiam thina a du om em mai ni chu wang chuan hei fidels kan lei reng hian hemi a chang jing te hi kan thlang thin don nia kan report ange ti hian dei kan ri vu ranga pahnih ka phun kop na chan chu kan soitak ang khan hei zung thara ron chua to hi mo hei hi kan soitak ang khan pahnih kan phun kop na chan chu buk deuh hi a mawi ani ti hian a lang buk em don ta a chu wang chuan a buk du chuanin pahnih te pathum te phun kop hian a buk nal du ani chu wang chuan pahnih te pathum te hei tian kan ka phun kop thina a mawi em mai ni ti hian tian lei kan ri vu ranga ti khanin mo ti khianin ania chuanin ni chin khan hemi aleya hianin hei vok ek te kan tel thina wangin san nge hemi a bacteria ran nung mo pangpar zung ei che thei laka ven nan khan insecticide kha enge mobile kha ka tel thina min ka soi mai ka she mai te lo in hoi ka da ka ron ken chho thei hil da ya a then chu tu ma ka chan fury adum chi kha ka tel mai thina ma se tu a om hi ka tel mai ya khamia khanin ka lo kan tel khanin vual ten lo thi ni hei tu na po ka vok e ka hianin vual alo oma hei ma se khami insecticide ka tel awang khanin vual hi alo thi ta ya hei chu wang chuanin hei vual hianin hemi thlai zung pangpar zung hin lo ei che thina changpat chim om deuh chi te vual te hianin ran nung hian lo eya a then chuanin chongzong hianin ka pangpar pot an hai chevek an tia chongzong te sawa te na pangpar pot an hai reng hian a leya kha chu an hai por che tak meu mai amaro chu hemi vual te kan pangpar zung lo ei che tur kha chongzong te kan min lo pui thin ani a ei che tu ran nung kha chongzong in an lo hai an lo eya ti khan kan in pui ton fekani hei ran nung thlai ei che tu te po that na lai an lo nei tho ta ni entirnan compost vermi compost te khatiang kan ei troi tu tan te khan an lo tha a ran nung te sawa te mihring te kan in mamo ton fekani ti te kha kan soi tel du a ti chuan hei kan report zelanga min lo thlir don nia hei anuama etian tong ke hi ka tong du atin tong du lo hi chuan thil hi han soi mani apo kan nauten YouTube channel siam kan tuma ram hnuaia kan kala chuanin thla kan la kan pa nen hei hi chumi chuania kan tia abak soi tu reng kan hre to lo tia kan nui hi zalu tuka khatia ang de kan tong du hi oma tong thei hi om le a chu wang chuan tong thei ni ai chuan tong du mi ta na mal som na them tu tan a han tong du te chu a han le a chu wang chuan han tong bor a thil han soi pia te ya nuam mai vina ka lei man hi chu a thaton lut tuk vok kania par lai tania bu si ania leile balu ti han ka mixa lei hi chu a hmingin a om teleni a chan chu heng fidels te plan so reng chuan ngoka ran om ti hian leia hian chutin an om wang lo thing moi kara te khami thing hong lo moi troi to ang chi te
le bo ruak hnong karan oma an ngei me man do lo maya chu tiang chia chuanin lei han na le kha an zu lo thing moi vel te khan wangin heng lei ti thol tu hi kan tel tam kha poimo a bu si te hi tu nang lai mi zo chu lo nei mi te kan nia ram thingtlanga te po acha theitin thingtlanga bu hun nei tu te po khanin in bu si te kha thatakin hemi hei a kwang a bol hlo tel loin a si hlang kha in lo da tha anga ti chuanin hemi bu si in bu si ho kha in da tha anga be ka thatakin in pekanga ti chuan aizol lama pangpar ching tu ten an du mai ni vein chuan bu si a hi ti hian a hel topin katela achang chuanin thir bela te kan mu ta hemi cement plate ate kan mu ta khami kan mu akang a hola kha pangpar hian an nge mai chu wang chuan bu si ti pai mai tur di to lo engkem mai hian mana nei vek to ni ti kha karon soi tel du ti chuan mai pot hi chu kan pot chuak le ta a ti chuanin a pot thum ta tur kan bei le don ani ti hianin sangha englo sa hi ka nei tuk mai ke chuan sangha bom te hi sangha bom ruak te hi sangha cha thin tan chuanin a bom ruak hi a hnok mai thei ma ro chu pangpar te thlai hun te siam tan chuanin sangha bom ruak ti lei tur hi awang em thin mai a kan in chu thin ani kan venga sangha zuar te hne na thiang kan order achang chuanin tikhanin lei po enge sangha bom ruak mai po hianin mai ti mai la tong moi lo ni lo sela I manan nei vekani ti te kha ka soi tel do ati chuanin kan han report le na hemi a sa hlai chi bambino ni lo a hlai heng hi thailand ania kho chak mo ala te nia kut pha aina hlai dei ne te lai po hian hemi alian chi he ro hi chu pakhata pot khada kan phun thung do na ni chuanin in chunga tukver bula te sitting room te le then khat tan chuan restaurant nei tan te hotel nei tan te chuanin hotel hemi corridor bul engemo reception bula te mo khatia anga khanin han hung la amoi em mai hoya ti nuam ani ti chuan kalei hian a dai lo dewa kan lak bel lo ka nge ti hian lei siam sa hi kada cheu thina chu tu lo chuan ke ni hi chu hei pangpar khoi reng kan ni wang ti hianin kan khoya kan reporta chuanin kan report zawa thani khademo kar ni khademo ron nung deuh sar tia kan hral chuak le a anin chian hma hi chuanin ka hral ngai lova chu wang chuan ti hianin anun chian huna ka hral le mai thin do na tuna po hianin hei hi kan enti rang chunga hei hi te ni lai tanga kan khoi to ania thian zung a ron thlaka khami zunga thlak kha pot alo lian ve to a hei zung no te a ron nei ati hian azung khan ei tur amamo tamta kung lian ni tur chuan azung mamo tok kha chotha protein te po an mamo ve thoni nutrient engemo kan pek angaya an chotha kha kan pek ve zeu ring angaya ti chuanin ti hianin kan phun leng hei hi chu na hlai chi ni wangin pot khada pakhat cheu kan phun do na ni ti chuanin kan han phun zonga hna te a hna ruk dan hi engtin nge te point tianga then khat chuanin then khat katia engemo alo ti thin chu khianin katong te in lo ngai ko yang ti lo oma leaf sign hi a hna ti te nan ten mang mai thina kha man lutuk kha a thalo ani a om zia chu leaf sign hi enge oil chi khat hi atel ve ni in ka sia chumi wang chuan a boruak hi na tur kha alo
alo ti engtinge ka tiang abo ruak him na tur kha khami oil khan alo dang a chu wang chuanin leaf sign kha chu man lutuk lo a tha ka ti a maro chu vai hi kha than man kha chu leaf sign ani wangin an dam doi tha kha lo ni le thowa chu wang chuan ka soi sel khan lo maro chu en kon mun nga ya shit an ma ni ei che tu shit te hi an lo nei ve thina chu wang chuanin a hruk a hna kan hruk po hianin a hnung lam le a hmalam hi kan hru thin tur ani hetia a lang lai cheu hru lo hin mo mihring te pawh kan in bual fai chuan a lang lai cheu kan ti fai chuan kan rim che du ni hmeichhia phei chu bik takin chu wang chuan kom kar kil zong zong kan ti fai angai ang hian hi plan te pawh hemi a kuang te a hna hnung lam te kan hruk fai vek kha poimo ani ti te kha karon soi tel du boka ti chuanin kan pangpar pot chu kan report chu kan zo ta a kan han ti fai anga ka lein han bang te kha ka ti fai anga ti chuanin a hruk fai dan kan zir le ang a chan chu hruk fai hi a poimo lutuka kan hruk fai that lo chuanin kan plan nei hian ong zia nei lo a mawi dawn lo ani ti chuanin hei kan ti fai zo ta a soi ang deuh khan hei heti lai a hna hnung lam hi a hna hnung lamah hian hei alo bal em maya a hna hnung lam te kan thu tel anga zoi te in mo ri bor lovin zai ngai devin hei tam tak phei chuanin kan soi thina ti tur nei lo hian ril ru te hi alo buai ve em thina plan hna zoi te hruk pa in hlangai thlak pa in mo la te kan ngai thla ani lo pon tam tak tan chuanin article an chhiar te an ngai thla a tam tak chuan thon thu ten ngai thlak pa in tin tam takin pathian thu ngai thlak pa ten tian earphone te an vo a thian zoi te in hun ti toy nan mo nun ti hlim nan plan hna hruk pa in hun am han the ni pathianin darkar tin minute tin kan hun milian le mi te in ang te ka min pek chu hun hi ni ani chu mel tha em ai a hun tambi ka pete ang atilo ni khada darkar som hi pali vek min pe ni ani chu mel che em ai a thau si toy si hun kan pe tlem te ang atilo ni zong zong tan darkar som hi pali ni khat chungin min pe a chu darkar som hi pali chung kan man dan kha a tha to kem mi tan mal som na kan thlenem kan hun man hi midang tan mal som na thlen tu kan ni lo pon midang tan kan nok sakem mi poi kan soyem kan tong ka chuak hi khongai na chi al ni ro se pathian thu in min ti a chu wang chuanin mi poi soya mi rela then om ko veng te ina da zul ai chuan kan plan nei chhun na te poi that takin ru faila mi tin ru faila kan man chawin ka ti ni chu ni tin plan ru fai reng tur ka ti lo amaro chu kan man kan hun ol nei a piangin a hna po em a balem nan na hrikin an bomem mo pheng phelep te lo kala aron tui le loka khang te kha kan hlam chhia chuan pangang te lo kala pangang bu chi u minu tuinan te ron man chuan kan plan hna hi amoi don lowa pangang ei bang te chu pia mi nan zor pon kan lei du lo ni a hna him tha kan thlang thin angin kan plan te thatakin kan lo en kolanga in leng kan nei pon tun lai phei chuan nung ho atam zawk hi mi na valengila plan san lo nei chuan avan ivan nei moi em engzat man nge tu zor nge lei tlom nge lei to adu tan chuan kai chuan leina ka hrelowa lei tlom nei hrelo mo te an in tia ti khan plan chung chang ten soi mi poi te an soi ngai lo ani chu tiang chia chuan kan hun te tha tak kan man a poimo a heng te hi khohar hne mai ni lovin mihring ta na hrisel boxi ti hianin keima ni na kan nun hreom lutuk te min ti daya kholum lutuk
laka te hei hian min chan chuaka boruak chia kan thok chua hi an ni hian an lo hi pa ti chuan kan tan boruak oxygen tha an lo tho chuak thina kan in zom ton em kan in mamo tona chu wang chuan he ka channel lo en thin tu te tan bi khian he pangpar karon ka channel en thin tu te hi chu pangpar ngai na tu te le miril ru tha hin ni deuh tlang puya chu wang chuanin that taka implant alo thiang hlima alo hri sel zawk theinan vo in nia hianin fidil sikaron report ani ti chuanin nakina fidils lo geranium te po geranium ngai na tu te tan geranium khakaron ti chuak le anga tun lai te hian geranium zung ka hi ka nga em maya report an nga ya chu wang chuanin geranium te po karon ti chuak le nga ka video kha in lo ngai chang anga ni tin pathian zar dam te kan om chuan ni tin video pakhat tal ron ti chuak kan tu mani claim la claim lama pakhat tal pakhat ai tam ti chuak kan tu mani chu wang chuanin in khwa har man lawang in lo thlir thina nga ka tong kam dik lo lai te le emo le hei kan zo tret to a hnung le a hma hi kei chuan ka hru thina hei a hnung hi kan an then khathian an lo hru tel thin lawa chu wang chuanin a hnung le hma hi hruk ngei tur ani tin nakina tlema alo san lutuk chuan azi ka te asi toi thei ani fur lai hian han sikila pangpar dang ang tho he saron te pozi ka kan sik charang hian azi kan si chuan azi lama san na tur than na tur om to lo wangin heta ai apeng abran saron nei ta thian troi buk lein om thina ni chu wang chuanin kan plante that taka an lo om theinan kan enkol that kha apoi mo atin then khat chuan ega tinge ahma hi aron rowa aron thile tup zela te po in ti mai thei khami na ro chan kha tui imbalance lo lu tu ka pek achang le kan pe he ka achang le kan pe lo wanga khatia ang tur khani lawa kan a le kha kan zo en thi nanga a ro lu tuk chuan eng lo a ro lu tuk ma in ka ti zo kang a ro lu tuk main tui kha kan pe thin don nia tin he lai ni kan ko fai le anga an lo nal to em mai ti hi chuan mihring te po kor chhedeu kor bal deu emo kan rong in pe lo deu kan hak chuan kan lang moi lo ni chu wang chuan kan kor ha ka zir hian kan lang moi lova chu tiang chia chuan hei plan te po tia phai atanga polipota lo khen ang tia kan da chuan in chung eng anga nala po da mai la alang moi lo ani ama ro chu an kor kan hak ti ri kan ti mai thina hei pot nal deuh hleka kan han report hi chuanin an lang moi em an nung sur an lang vul sur maya chu wang chuan pot te poi an ma ni milin kan thlan uluk te hi anga ya pot te poi rol lei phun nan bik chuan pot tung bial ni se amoya mo fidils phun na cha bika chuan tu na ka man ang chi te hi amoya hetiang lo chi te po in me deuh te po om tho ani chu wang chuan kan pangpara zirin kan pangpar neya zirin kan pot man te poi kan uluk kha apoi mo ani ti te kha ka soi tel du ati chuanin voina tan chuan hei fidils pot thum kan ripota ti chuanin komena te khan min ron zo thina I pangpar kha zor lai nge ma ni ta tur ti te izwar thawem ti te zo na om thina hei tia ka report hrim ho hi kan in chunga hianin ke ni kan in ni kan la chang chedewa plan si ka da tam lu tuk lo chumi wang chuanin hei het tu na ka report ang chi ho po hi ka zor turania ti leidu chuan nakina description a khan ka phone number ka da a ifidils kha ingzat man tu nge in ron tianga ka hlep tam lawang a chan chu lei hei pot manania pot man ba ka lei enge lei man tu lai zan lei hian man ani vekani
chan chu kan soil mix a hianin cocopeat te busi te leipa ngai bong ek vok ek mo par like ti vel te khat man alo nei wangin khami man kha zani khathi kan chhiar tel thina chuan hemi alo thlen na man entirnam fidil si ke chuan phaya ka cha ngai lova mi cha sa hi ka lei mai thina khami ka cha na le delivery charge te kala nuwa zani khathi ka hlo mai thina tia han video han siam na na han man te hi a hlim om ve em em chu wang chuan ka zuar to don lova leidu in om chuan ka phone number description ka da a khan min lo bia anga ti chuanin a lei thei don ani ti te kha voini a hian ka soi du a moi em mai hei moi takan ni ti hian a moi em mai a ti chuan voinia ka video lo clear thin tu te ka channel lo clear thin tu te zawai chunga lom thu ka soya tin ka soi ang khan video dang karon siam le dona in lo min lo en sak ze langa in thian te hne na te po in lo se ranga ti chuan hriat du poimo din nei te lei thazor tu te phone number te khamin ron dila ka boy lut tu ka kala ron peng chunga comment a khan ka ron chang ble don chaunia in mi du khom lo na ngai dam ka dila tin mi lo thlir ze langa pathian zara kan damanga ti chuanin hun tha kan nei anga video than kha karon ti chuak zel don ani ti te kha karon soi du ani e kalome